Zirna sikul hi keini AAP te hian kan ngai pawimawh em em mai a, zirna sikul kan han ti mai a, an nihna chen pawh awm ang a, amaherawhchu a kha mi ngawr ngawr a kha kalpui theih a ni lo va, ngaih pawimawh tur hi tam tak a awm a kan ramah hian a chhan chu state hnufual hnufum lutuk kan nih tawh avangin a khawi lai mai pawh hi siam that ngai leh hmalak ngai a ni a. Hun kal ta tawh a kan ram lo enkawl tawh tute khan an ti chhia e, an ti tha lo lutuk kan va ti ngawt lo va, an tlin tawk, an phak tawk chu an ti theuh a ni. Amaherawh chu khawvel lo thang chho zelah hian hei aia tha leh zual, hei aia nasa leh zuala hma sawn kan ngaih avangin kan ram kal zelna tur atana nakina hun lo lam leh tur atana Kan han thlir vang vang hian zirna sikul hi pawimawh hle a kan hriat avangin vawinia pawh hian tlem te kan tarlang leh dawr a ni a. Engpawh ni se, heng kan tu leh kan fate naupang te te zirna sikul ah an va kal a, zirtirtu ten an lo enkawl dana hi an him tawk em, an hlim em, phur takin sikul an kal em, Nakin thlenga midangte zirtir chhawng thei tur khawpin khalaiah khan zirtirna an lo pe reng em tih te ngaihtuah tur hi a tam em em mai a. Tin, chumi bakah chuan kan la sawi kai hram duh a chu vawinia hian kan ramah hian zirtirtu tam tak an awm a, zirtirtute hian an fate hi anmahni sikula kaltir tha duh lo hi an tam em em mai a ni. Hei tak mai hi pawi hle in kan hria a, mahni fate mahni sikula kaltir duh lo an nih chuan khang ang zirtirtute zirtirna hnuaiah khan kan fate kan kaltir duh ve angem? Chu chu mimal tin inzawt ta ila, engpawh ni se khalai chu siam that a ngaih leh ngaih lo chu chuti chuan kan hrethiam mai turah ngai ta ila a tha awm e. Engpawh ni se kan fate hi kan ei leh bar zawnna tur atana kan innghahna an ni. Nakinah zirna sang zawk an lo zir chhuak anga chuta tang chuan ih min la rawn chawm let ve leh ang tih beiseina neiin neih thinglung khawngin kan fate hi sikulah kan kal tir a ni. Kan ei leh bar zawnna tur to bul min buatsaih saktu zirtirtute leh kan fate inkarah hian gap a awm a. Enge ni indaidanna a awm a, inpawh lohna a awm chuan an zirlaiah khan an tui zo dawn lo a ni. Chuvang chuan nichina kan sawi ang khan heng kan tu leh kan fate sikula an rawn kal hian an zirlaiah an tui tur a ni a, an phur tur a ni a, sikul compound kha nuam an ti tur a ni. Nu leh pa ate ai hian zirtirtute hian kan fate inkawl tam zawk ti ila kan tisual awm lo ve. An hun tam zawk chu zirtirtute kaihhruaina hnuaiah an awm a ni. Chuvang chuan zirtirtute mawhphurhna hi a sang em em a ni tih chu keini aia hretute zawk vek in ni awm e. Tichuan an sikul building te a tha em tih te kan ngaihtuah ang a, nimin maiah khan kan han fang kual a, Aizawl chhunga sorkar sikul te a lo tla bal em em mai a, thenkhat te chu fur ruah tui tla han tawrh ngamna tur pawh a ni tawh lo, rang hlui lutuk te a lo ni a, a bang te lah chu a lo tla bal lo chauh tawh mai te a then a lo awm bawk a, chuvang chuan an sikul kalna sikul building a kha a him tawk tur a ni a. Tin, i sikul awngrawp lutuk a kal te kha a zah te pawh an lo zak ve bawk. Chung te thleng pawh chuanin kan sawi zau ni ta sela a tha awm e. Tichuan pakhat leh ah chuan kan sawi rik hram hram duh chu Mizoram budget chungchang kan han zir a, uluk takin an han zir a kan mithiam te leh Delhi lama kan hotu ten. Chutia kan han hmuh chhuah tak a chu Delhi a an lo tih tawh angin tui bill eng emaw zat an free a, electric bill eng emaw zat an free tih te chu Mizoram in kan tlang hriat ta a ni a. Chutiang bawk chuan Mizoram budget atanga Mizoram ih sorkar hnathawk te in enkawlna tur leh mipui chanvo tur ang chi te kan han thliar hrang a, kan hotu ten an han zir chiang a, an han thliar hrang lauh lauh a. Keini pawh hian Liter sanga chin hi kan free thei a ni tih chu kan chiang tawh a. Tin, electric bill ah pawh unit za chin hi kan free sak thei a ni tih kan chiang tawh a. AAP hi a sorkar a he ramah hian hna thawk theia a awm a nih chuan tui bill leh electric bill ah hian vawinia harsatna nei tam tak hi an chhawk zangkhai dawn a ni. Kan sawi ang khan litre sanga chin kan free sak thei tih kan chiang tawh a, unit za chin electric lamah kan free sak thei a ni tih kan chiang tawh bawk a. Amaherawh chu, chuti laiah chuan kan hriat tana pawimawh awm ta a chu, engvangin nge chu chu in free sak, in tih free theih ri ngawt, a thlawhna in pek theih ri ngawt na tur chhan ti chuan corruption hi kan do dawn vang a ni. Corruption hi kan do anga kan rek bet anga, chutia corruption kan reh beh a, hna a thawh theih loh a, corruption a awm loh chuan heng tui bill te leh electric bill te hi kan free thei a ni tih kan chiang tlat tawh a. Midang te hian engtin nge an lo sawi ve thin kan hre lo va, keini chuan kan chiang tawh, AAP chuan kan ti dawn a ni tih kha tlang takin kan sawi leh nghal ni ta sela a tha awm e. Tichuan, a hmasa a kan sawi takah khan nu leh pa thingtlang lama mite leh a zokhaw lam a awm ten hriatthiam theih tur zawng in tlem te ti ri nawn lawk ta ila. Sorkar sikul a zir hi tha in kan hre lo a, kan faten hma sawn ve seng kan duh avangin English medium kan awt ta vek mai a, sorkar sikul a kal tur awm lo khawpin English medium ah kan in vawrh lut ta a ni. Tichuan admission fee ah 2000 leh 500 atanga 3000 vel a lo ngai a, tichuan lehkhabu man atana 1000 500 atanga 3000 leh 500 thleng sen a lo ngai a. Tichuan monthly fee, thla tin fee kha a lo awm leh ta a, 1000 500 atanga 2000 leh 500 vel bawr emaw a lo ni leh ang a. Tichuan a vai chuan nuai hnih leh 20 vel bawr emaw kha a lo ni chho daih tawh dawn a ni. Private sikula in sen tur zawng zawng kha han chhut ula, kan sen mek kha han chhut ula, AAP sorkar chuan Heng sorkar sikul hi kan siam tha ang a, kan thuam tha ang a, sorkar sikula sen thin ang kha sen ngai tawh lovin private sikula an thiam ang tho kha sorkar sikul atang hian an rawn thiam dawn a ni tih hi kan sawi duh a ni. Delhi ah chuan inhria a zirtirtu thar an lak belh chuang reng reng lo. Kum nga kal ta a, zirtirtu tho kha vawiin nia an zirtirtu khu an ni. Nimahsela enga tinge AAP lo sorkar tak avanga private sikula admission ti ta lo a sorkar sikula an in admit tak chiam mai kan tih chuan kalphung awmze nei, zirtirna awmze nei tha an ching chhuak ta a ni. Chuvang chuan khu Delhi ina Delhi sorkar ina a tih ang chiah khuan Mizoramah kan ti ve dawn a. Private sikul a awm ngai tawh lo vang. Amaherawh chu kha vang khan private sikul a hi vawiin kan tawngpawng mausam ngawt lam kan sawi a ni hauh lo a nia. Sorkar sikul kan siam that duhna tum, kan siam that tumna lam kan sawi zawk a ni. Chuvang chuan vawiin hian heti lai thu ah hi mi tam tak ten in lo hriat loh ka hlo avangin AAP hi Mizoramah engvangin rawn chawk luh kan tih chuan, Min zawt a nih chuan sorkar tha kan duh, system tha, kalphung awmze nei kan duh. Chuvanga la lut chu kan ni. Tichuan kalphung awmze nei an kal a nih chuan tui bill te leh electric bill te thingtlang kut hnathawk tam takin a thawnin an lo dawng tawh ang a, corruption a lo bo ang a, zirna sikula private sikula kan fate an kal avanga an sikul fee te leh an uniform te avanga kan lungngaih kan rumna thin zawng zawng kha a tawp tawh dawn a ni tih hi kan sawi duh a ni e, ka lawm e.